November ni somthum sang hi somni panga ani a Orient's Global Company Mizoram team te chuan Nepal tour kan nei zo chi a Mizoram lampanin Indigo flighting kan home kani ke chu city bus atoite ka chuan po in soi tur kan nei chau big thina thlona ka chuan po in soi tur kan nei don ti kha chu achiang sa ani Pathianin mihringte Finna le Theihna ada ropui zia ka ngai to a middle school a Wright brothers ten sangkha zokwa pathuma airplane ma saber an siam chwa thu kan zirte kha ka she chwa ka borua ka thlona a han kang thei mai te hi ngai to chian chuan aro pui ania longlian pui pui te tui pui kal thei tur an han siam chuak te hi Finna le Theihna petu pathian ro pui zia ata langna sabi khian ka she thin ma se chu tirwal chuan Pathianin Theihna min pe kan man chu adanin an lo ziai ro chu ngai to thamating ani mi chen khat chuan a chezong in lo mang ve me boxi nen chung zong ai ro pui zok chu ti khopa Pathian thil ti thei ro pui chuan kan bo chian awanga boral mai tur min mangai awangin min chandam tura afapa Isu Krista min pek lut ziate ka ngai to a Orient's Company a thoklo ta ila engtika ma kan kal phak ngai lo na tur huna te kan kala local phak te reng po ni ila tur program kan man ang hian hun kan mang don lo renga a thu tak zetani achievement sang kalong nei ve to zong te ngai to atelin kan hun man zong te awang khan kalom tak zeta Orient's Company Pathianin min pe hi voina hian kalom na asang le zwalani engkim ti thei tu kan ma mo shevek tu le kan that na tu ra engkim min tho sak thin tu lalpa chu fakin omro se